rong city lama an let le a an room a han lut chu chi chu a thian te chuan lo chang thapin zona an lo zot enge chan chin ti in ani la chuan engwak ma ni lo thu te a soi ve a anu le pa te chu an tet lai atang to a mu zia thu te a soi an ni la chuan ani chuan a ma tanga lo don lok awa ang ve inin ngai zong te chu an lo ti an nui vel chi chuan in ti tur ti mai te u a han ti a chutia anin family chuan phone call la donga a pic don chuan number lang che ani a han chang ma se tu manan lo chang let si law ni chuan lo ti thain ju phang du ve tu ni in aron ti thai ve ani shim ti vel chuan lo soi chi chuan oi om lo ti in ti tur ti ro u ti in a han nam son vela an ni po an table ma a chuan thu ve in a ko don chu maka ti ru hle hun lo liamin an zawai chuan an nuna chuan an boi tok ve ma jeng po lekha azir na sa in university a lu ngei theinan chuan a beya exam te nei in a thiam mel kher mai kar lawa an result po chhuakin a pass ngeya chuta post office atang lekha dongin aron pek chuan aduna university rong university ya ngei chuan atling ve a alom hle a unau nu chi chu va silvatin ti chuan an teacher heli yang nu mrs li te ina vakalin chanchin le a report card te chu han pe ani point lo chuang ve hle a alo fak ve mol jeng chuan ama wang lew ani mai ba ka ifanu po a han ti ani chuan inin shamu alo ti chuan ama ilo zo donya ti in zana chibai chu abu ka ti chuan jeng chu an university lu hun tur ngak chuan a om deuh topa aning chuan heli yang chu ava text chin ani po anu in engtin nge lizi jeng nen in shat alo ti ani chuan a unau nu nen anin shat thu chu alo shil maya jeng chuan games khelila exam te azo to boka te avati ani chuan alo chang du law anu hne na chuan ike kalo me sakang che ti in a han me sak vela jeng po chuan a unau nu in a pass alum sak do na local vela ti in alo som le heli yang chuan chang lem lo chuan a message chu a en deuh top rong university zirlai tharte po chuan an join ve chana jeng po a unau nu le ju phang te nen alom nan ti in thil an lo ei hawa ani chuan heli yang alo ngak ru renga chi in eng emo soya thil in ho a ro chuan anno a han choi chu tinge mi nga nei iwa ang tak a han ti chuta heli yang po aron thleng chop chil jeng chuan alo thleng che e ti in dali tia kawin helama alo ti wata ani poron chu in lompuina te a han hlana alom ve hle ti chuan an pali chuan thil te ei hawin an ti a chi la chuan jeng no pan la ya azun che lai ve lo soi sek jeng chuan lo du lo le a ju phang po chuan lo khap ve wat jeng chuan dor ma chuan heli yang alo nga ka arun chwa chuan a phuzok engi hitai ti in a zot ani chuan do soin a unau nu nga thu a soi za ya chuta classical to do nem ni kal do nila ti in a som an kal don zui ta bok archery team te po coach liu khan lo kau khom le in thu te alo shila alo fui mol ama ayana sa a an chena ngai thu le an ma loka national white college archery competition om tura so man ni thu le chata ka anti angai thu asoya fu kwang chuan Wanking university nen anin tum le do nem ti azo chuan in hlawem ni a han ti an ni chuan a teulo an lo ti rual chap coach lui po chuan lom hle in he aina sa zo ka kan be nga ya ni a ti a chi le chu phang po restaurant a thil lo e in archery competition lo om le tur te chu an lo sei du na ama ami pa nen khan inin tum le do nem a ti chu phang chuan karing alo ti maya ma se chi chuan fui phurin I chak le nge yang alo ti a chu phang chuan ei tur chu a han bar tu ye lo ti hle a nongma ta na sin kalo le kha chu a han ti chuan ani mo ti in chu phang chuan
kal nain ava fo pa chi chu a chhong hle anni po anin du na azwal ve zela an hlim dun hle bike race na hun lo langin jeng po alo om ve a chul lo ti tur chuan heli yang ron thlengin an ho tu ve deuh hne na ani so tinge heta om ati ani la chuan no pang fel takania tu pon an ngai na ania alo ti ya alo fak hle ti chuan heli yang po race traka tlan tur chuan akal ve nga la an tlan tar midang ho nen chuan chak takin an tlana an bike nen chuan an thlok fwa mai van doi thlak takin a accident pal hlau maya jeng te po an tlan phei ngal wat heli yang chu ana ve hle alo che thei lawe jeng ava tlan chuan dili icha ti in midang te chu ambulance call va tur chuan a han ti ani chuan bia in har sham tur chuan a au chara hospital a shwain an enkol nga le jeng chuan lo ngakin doctor ron chwa veli alo zot nga la doctor po in surgery chu a hlotlin thu alo shila dali po ron nur chhuakin ward lama an kalpuya arun har chuan jeng chu a khum bo in alo mu thlu a ke a han mu ti che ta han tum chu a thei box si lo a ril ru chu ana in a hlau thong le a thoma jeng po ron harin tinge nai nei yem ni ti in lo zot wata ani chuan ka ke in ka kal le thei do nem ti in lo zot jeng po chuan te reng mai a lo ti a thiam ang tok chuan a lo hnem ve ma se dali ril ru chu an hle a chap ve zoi jeng ngei po chuan ti vak ngai na shelawin a mit tui chu a lo tla ve chi po arun thleng ve hlala jeng chuan a mit tui shu zung chuan lo om puila eitur ka vale yange ti in a chhuak ngal chi chuan chu tia dali han mu chu a khongai hle kwa in a hlim theina na han be vela a chhuak tur le jeng ron le chu in tokin chadewa dali lo en kol tur chuan a cha jeng po chuan a chiang sa renga lom ti in le draw unau pa fang te po competition turin an kal ve che pang ti in anin thla jo fang te po competition tur chuan an lo chhuak che pa ani chuan chi anga wang chuan a nu fual aron lang ve wata koslui po chuan reilo la ti in lut ve ngal ni yu po chuan chi lo thlen chuan kavalut masa ange ti in alut ve ti chuan an pahni chuan in bia in du sakna te anin hlana in kwa in chi chuan atan chuan champion ani reng thu shelin chadewa a thei top chhuatur chuan a thla liama ni yu hne na chuan anin ti siak na chu lo life turin le jeng ju ringot focus lo tur chuan a cha mol in ti siak na tur mun chu wa thlengin a chul te an han ti fela coach le ni yu te chuan ti chuan coach chuan anau te chu chol ha dam lok turin le practice chu thla lo tur te chuan han fuya atok chu lo ni in competition po an chan don to a tel tur te po an lo in line chapa hau chuan ti chuan chanin an ka pa thal te chu point musanga piang an level line up zela atopa chuan jo fang le Hwangking University ya atum pui pa bok kha ni le in an han in tum an chang ve le chi po chuan ni yu life chu alo en ve zel an han kap zela ato berturan kap tur chu jo fang chu abwai dewa a target chu a mu pheta vek ma se chi thu soi sha chhuak warin mai mi ching chung chuan a kap ta vane thlak takin a hau in ti sak na chuan pakhat na ani ta boka an lom hle chi po a om huna chuan alo au na samaye chi lom lu tuk chu a khi deuh renga ti chuan ju fang nen chuan ko la in bia in a ti thazia te chu chi chuan alo shil midang bula po kabial pa chu archery champion ania national team a po atel watang te ka ti ania a han ti ju fang ne na chuan ma se national team ai tel chuan kanom sang don sia a han ti vel ju fang chuan chutiang engma la chiang lo ti in tan practice le to ange ti in anin biak na chu an ti to pa chutia alo chhut lai chuan atum pui pa kharon kalin alom pui thu te aron shil ve ti in an tan chuan pressure asan thu le chung te le kan bial nu te nge ya tangpon rin na kan laka asang towa a han ti vel
Ju fang chuan a practice ta cha cha ma se point som chu aka fu thei to lawe enge modik lo chu a omani a chan te po chuan makanti in an lo thira an ko chalo kal chuan shilin ani po in du tok ri tur chuan ati a practice vak vak chuan a ril ruwa alu lo zok ti in avashil ti chuan in ti siak na hun alo thleng le a tuna chuan group category ya anin ti siak do na ju fang jang jang ju le fu kwan kwan te chu an te la ju fang chu ama ang lo takin a nervous mel kher mai avoi khat ka na a chuan an zawai chuan an ti thave ka ma se an han ti le don chuan a nervous zwal le a jang jang ju po chuan lo mu in a that le that lo chu a zawt ma se a tha thu chu alo soya a han kap le don a top na chu a kap tha ani chuan an chak do na an university press ra sang kher mai a target chu a chang lo le roya midang po chuan a ka wat lo wang chuan makan lo ti hle ma se hun top che pa chuan arin ka ve pop ma se a target chu a ka fu lo hlawa makan ti hle Hanging University an chak pha a teammate te chuan makanti in ti swalo omanyang arkari thiam takania sin aka chhel theilo an lo tin na sa akal son chu jang jang ju khan zuin thil omzia a han zot ju fang chuan soitura shebox si law chutia an lawin zo ve lai chuan Hanging University zirlai khan run be ve in poeti thule ma se group category atama se individual a ichak thawa aron ti akal san chuta jang jang ju chuan chu wanga ni mo ilo ti that lo der ti in ngai dana siama ju fang chuan in soi thiama tum lawe I ngai dan da nin ngai ro ti in kalatum jang jang ju chuan ju fang miten nom pa ti in akal sana a thin rim hle competition atanga an ho chu chi chi chuan lo nga ka phur deuh chuan ma se a team te chu an lung oi lo ti an mela chuan lang chang kher mai jo fang ngei po ngoi rengin a luta ni yu ne na enge thil omsia ti ya han zo chuan ani chuan group category ya an chak lo thu chu alo shela jo fang chuan a han practice chin ma se akap dik thei ta tat lawa enge diklo na ka nei ti in ain ngai twa makati ve hle changing room a chuan lo thu in alo in ngai twa na sa chuta ate me te churon kalin an ron nam deuh soka ika fu lo lue ni ti ro an ron ti an chong khum ta fak faka ju fang chuan shiomati rwalin a chang ve a an hne na chuan he university ya hian lekha zir tu rakal kan ni ati a kan final year ani to a lekha zir zok ru ati chuta jang jang ju chuan ju fang hne na chuan ka thiam tirata kanin she to a hetiang min phasan tui niang ti hi ka ring ngai lo ti in khelve tlak ini to lo ti in ju fang chu a shela ani po a mit tuet la sok mai ati me dang te po chu an rel ruan na ve hle ni yu chuan chan chin chu chi chi shil turin awazong wata chi chi po athil ei lai chu atlan chuak ve ngal ju fang chu wa mu in ama te in thingkung hnuaya alo thu a vakal ve in chan chin chu a han zot ani chuan lekha zir adu wanga ban san ni thu vel chu alo soya chuta chi chi chuan a ril ro thak theinan arkeria ngai na zia a sha thu te a han soye ju fang chu ron thin rimin ka thutluk na ania Mizo sun tir tum su ti in akal san ta dai chi chi le a chan te pani po lo chu hawin an ruma chuan movie an lo ena an university ya an batchmate te chu an final year ani lain ani veterinary medicine te chuan kum khat dang an la nei thu te an lo soya an final year a intern an ti na tur vel te an han in sot an la ngai to lo thu te soi hawin jidan chuan an soi danin campus couple te an graduate nuwa anin chen nge nge yasin a han ti chuan chi chi chuan amak in chong na salituk movie hi en ru alo ti ni yu po chuan ju fang mu ta fu lo mel sia nang po ngai sak ve de ula ti in chi chi chu a shel jeng jeng po chuan dali chu ei tur te alo ken sak li a ani chuan tingi angai hlir alo ti jeng jeng chuan I ru ta na cha a doctor in a swelom ti in ei tur te chu a han pe dali po chuan ei ve maya jeng jeng chuan na ngai sakin a ti hlim thiam hle bok
Ju fang po chi chi nen local du ni ne chi chi chuan a graduate nu a thil tum te azota ani chuan la sha lo thu lo chan chuan chi chi chuan coach lui zot la ani chuan recommend na tur che po a hringe yang ti in a han shil arkari lama han soipuya ju fang thin rim chuan chi chi chu avin tawaka anuna lo boy lo tur chuan ti in anin hau ti ti chi chi po alunga che che pa ju fang chuan ti tur ka sha lo chuan lo city lama ka let le mayang a han ti chi chi chuan ma se kan soi to kha kan graduate thuna rong city ya in kan lwa du nanga fang kan shwai boka nga ti in a han ti ani chuan plan angina om vek thei lo ani hi a ti a mania om ka du tia kal suna han tum chu ka local ve don ti ma se chu fang chuan angai lo ti chotin tlanga kariru ti thoven nan kalkatum ti in klasa le tro a ti a akal san ta dai